Ripui chungchanga thu noi le noi lote the khom na ania COVID-19 na vanga hremhmun fang inpuanna death metal band death angel hi in la heavy khatlat chi anhla thu po lubung ti borvel ngat mangdu kha ania pathian biak ti borvel da chu howanti setanangat an betrin andramar will kerol chuan hremhmun afang zuai ani ome setana hi pathatak kanilowa biak chi po anilem lo tina soyane Ripui le na sat zualai March thla khan death angel hian Europe lama tur nei turin anjin chuaka thria wangin antu mangin anom theilo thunga America lama anlet le hnuwa an khuang pu will chuan hri akai ve ta hlau maya thoha nen bein ni som pahni chung chu ni khothelova omtir hania March ni som thuma khan California Pacific Medical Center a aron har chuak ve chi a ni khothelova a omlai hian hremhmun alo zuk fang nin en soyane a hmudan chuan hremhmuna hian ataksa chu pailu ania setana chu meichia setani te po hemi bi ka chuan ani zo kang chu alo nia aswalna wangin alo hrema thisena luak thin ram huaya alo chantira nasatakin alo ngaisa ani ome aron harle chu a hnar vela dot alo in thlung trek maya hremhmuna kala omem aron ti chuak nge nge ne Will chuan in lak det natan setan alo biak chu thil ti chi vakani lo nina soya patariawa ka in ria tangkha hanilo tina soi Will hi apiang thar phei chu anilem lo setana hlate hi kalangai thachun zom zel dona hlathurak thak pui nei tu death metal band te po kalatui pui zel don mase ka ton riat le ka har satna machon zong atang chuan setana hi biak chi anilem lote ro chu ka hmuchiang viawani hatia asalai district zuktem zuai chu adu tok melfu ane thiderna perua kholian lotak mai tantara a anmayor chuan curfew azom lowa anman lona turin alo thider vel ngei anmayor hi Jamie Rolando Torres ania zana athrian tenen chuakin zu anlo veina curfew dan abo chiat baka social distancing azom lo wangin police lamin man hantum ta a zuid na hmun an ron thlen lai hian Jamie chu alo ruiviau to haniome anman lo na tur hian anbula kuangoma chuan halloween thol zana alo thider zui ta bokane kuangbula zu aninte chin lova ruang lo omringot maite chu rin hlel tur atling hrim to a amantu tur lam hian azakan dek ta nge ni ala thilo tian fin fia hnuwa anman zui ta a thu buai an siam sakane Jamie hi mayore tilovin he ripui hlauna chang hrelo pola atanga an khwa hi sarkar chuan ni somruk paruk chung akhar khip to a heti chung hian an hotu pa ber chu azin de urenga niriat vel chia khwa oma a om chuna po midang nailova om ti borvel chu alang lo khop mai South America lama hian ripui hian bu akhwarle mek nin alanga chumikara hrilau lo em mai mayor an nei chu an khwami te hi an beidong hle thinrima api sa valu chu an tum chang te po om to ne perua hian ripui kai hi mi nuai khat chuang anom to a mi sang thum bor velin an thi pui to bokane Europa rikai masaber COVID-19 ripui chuan kumsang ni somni January thla Europe athleng chau nia chinchia ania mase friends doctor te chuan damlo then khate sample an en declare tangin December thla anrama ripui hi alu dai to ninan ngaya Europa rikai masaber chu kanrama mi ani mel hle antine friends doctor te hian engti ka tang nge hri hi anrama alu tian chui kira sarkarin achin chia dan le anthil hmu choi ro chu a in mil ta lo thungane Paris a cheng kumsomli pathum mi Amiroch hamara sample kumsang hi som pakua December thla a anlak to chu an en dik thalea hripuya kai tian nem heta hei hi sarkarin anrama hrikai an hmu chua masak berain thlakhat bor velin ahma zoka anin khar khi patang phei chuan ahma thlani le chan veya anrama hian hri hi an hriat lo hlanin alo lut dai to tinane December ni hniatranga January ni som paruk chunga ICU wa thok lam har satna nei an en kolte an zir chiana
hammer hi hrikai an hmu chua masak berle a om chun ania December tha chuan France hian COVID-19 chu arim ra po an la hrelowane hammer hi adam chuak ngea Europa hrikai masaberanga chin chia theini ma se khoya trange akai ti ro chu hriat anile talawa ramdanga azin chuak boxi lo nen chu wangin ani ayama Europa hian ka yanomem tia mithiamte an chiangam lo thungane heti taka khovel ti buai tu heripui hi December tha khan arukin alen tranna China trangin khovel letliama po alo daru reng to tinania January thatira khovel ram ranga leng tran nilovin chuaya mazo ka chuan khovel alo run to zok tinane nupui pakhat aya tam nei an buai kiwei ta khuan nupui pakhat aya tam nei an kol nual tun thrileng awangin an buai hle tu nen nge khar khip kan niang engtin nge kanupui dangte kan tawang ti te chu an zo na lian ber ane Arab rama hian hridar zel na turin mei ni somthum thleng in khar khip na khau tak puan ania atul bak lo chu thileng ki man ti top ti la achiang berome pona po thilei turin ni ruk chungin ni khat chia chuan phala heiwang hian nupui pakhat aya tam nei te chu an buai em an nupui te hi veng thandaya te anom thina pa berin atlo kwal hlei theilo baka in khar khip lain atu zo kemo atu bere mobula a omang ti athlang thiam ngai lowane anjinga pakhat abu chuan duty ten min thrathiama kanupui te hi min hmu ti ran phala ma se duty thren khata buaina katok lo chu ani chuang lo hatia an venga in hnaya wangin anupui te hi alakan thei fo zoka vengin karkik taka nupui nei te phei chuan an tlo hlei theilo wangin an nupui te an ti vui vaya an boile zual sarkar lamla chuan nupui pakhat aya tam nei zinga in khar khip laya an bula omte nilo an nupui dangten in thren an rotani chuan lorem ti turani tin thua chua fa an lo nei du to wangin in thren la chu chutimaya ti chi hani boxi lo tun thrileng zet zong muzo lo te lomna muzo te lu haina ni ringote tepo antinge in arin nomane COVID hairstyle Kenya slum lianber kibera chuan COVID-19 hairstyle alarme ka hetianga samphiar thiam te chuan eizon na tan an hmang chhome ka ne SARS-CoV-2 pian hmangang devin meiche sam chu phiar phir si kwalania voi khat phiar mana cheng somsari borvel an la thina ne kibera hian thripuileng awangin eizon na achia COVID hairstyle hi samsiam thin te chuan eizon na tan an hmanga hairstyle man to pui kha anol puin tlin bi khek lo le hripui an chip chuan deuh fur mai ne samsiam na hi cheng zathum man borvel te hani lain he COVID hairstyle hi chu cheng somsari manvel chau ania poisawan lai hairstyle ania ti te poin soila adikome hetiang hairstyle hi rapper Kulio Khan halo wardai to tun thrilenga hetiang hairstyle te hi chu rapper Kulio Khan halo wardai to a tun thrilenga hian anron ching thar leta ni na langane che romantic fulo Ernakulam Kerala cheng ahmingan puanjar lo hian khodanga ngai zong aneya in nei te po antum hnai to in khar khip ma khan khonge apian chamlom puina tan ka han tlo thut teang atia reilo te tlo han tum chu abial nu le chung te hi thlakhat chuang a han cham chilane akal na tur hi achung te po a hrilowa holewa tatum ma se bial nu te khuwa Mangaluru han thlenga janata curfew le lockdown in aron nang ta sia hona tur om to boxi lo nakina api le pu lani tur te bula hian acham ta in khar khipna an po sei rei po le acham rei ting mai tinane nu le pa bula chuan chet romantic tak tak thei hani si lowa a han lai kwal ta vel mai ani ome Mount Everest lang thei miring thriat thei china avoi khatna tan Nepal khopui Kathmandu atangin khovela tlang sangber Mount Everest chu mei thla hian alang thei Mount Everest hi melza somhnia hla a omania thlakhat kalta kha chuan Kathmandu atang hian avar phui satlia mai niin Nepal Times chuan atar langane thilsiam chuan Hmun atanga boruak chia achuat lemba ka
lir thei chet velna atlem awangin Nepal hian boruak athiang hle tialang thei ngala boruak bolhlo wanga thok na lama harsat na nei damdoi in lama anlu puizat po antlahniam hle Nepala Kathmandu roma hian boruak ti bolhlo tu berchu lir thei khu hania lir thei veivak an tamlo wangin an boruak hi za a somsari borvelin athiang hlim to zok bokane